Ai kan pangpar hming hriat loh ni kuma par mawi em em mai kha ania chuanin hei kumina khami achi kan dah that atang khanin kan pan an kui le a chuanin heti hian kar khat vel ami rawn tiah kha kar khat vela a kui atanga kar khat vela rawn tiak ta tuar mai a hei ni pangpar a lawm bawk a pa ber hianin chuan hei tiangah hian a phun chhuak neuh neuh a chuanin a that len chhoh dan te a par thlengin kan en chho zel anga tichuan a hming kan zawh piangin tumah an hre thei lova a hming hi ase a nalh em em mai a par hi nihawi chi ang deuh sa pangpar te nen a in ang deuh nisi mahse khatiang nisi lo kha ani ta kan han ti hian a theng tawkin an tianga in bul velah te tichuanin an ti chho char char anga rem lai lai ah kan phun anga par mawi hle turah kan ngai a chuan hei chi hriah atangin kan han ti chho zel anga a par thlengin kan en dawn nia.